engtik nia emo chuan kirle to ngai lo turin khovel hi kala chua san ve anga I phone ka hming le number hi mu changin I tap thin anga ma se chuti huna chuan kanui ri le tongri taknial po I riat tur om to don si lo ngei om taka chai boi tur che po om to don hek lo nui tir tur che a ngei om taka fiam bor bor che a anua a thlak taka ti pal tile tur po om to lovang chuti huna chuan dan rual lovin imitata mittui aluang anga ma se kom to don si lo kum tluang atan kaliam to don si a kalau kir to don lo chumi ani awa chuan in chhir lo nan kum khua atan kamit ka chin ma ngei hian kat na te ka manga inale ngai sak na te ilaka a thlak taka ka che te hi do thei takin chen zok ta che